Lianpui fapa Chalthanga bung sawm palina kan chuangkai chho ve leh ta ruah mai a. He bung atang hi chuan Chalthanga te zia tak tak a lo lang chho dawn tanin ka hre tlat mai. Engpawh ni se inbeng lo dawh leh vang vang mai rawh u aw. Chhia leh nghal mawp mawp mai ang le. Bualtlang lam mite lungmuang ro ang reng tak mai leh Bungpui lam miten buaina lian tham an thlen dawn miah lova an hriat avanga ngaihthan awm mek lai chuan Bungpui pasal tha te mai ni lo an lal fapa pawh tel ngatin Bualtlang an rawn kai ta tlat mai. Ni e, Sangal khawng hranga awp ber tu lal fapa hian Bualtlang khua hi mit ngei a hmuh a duh ve miau mai. Chu mai bakah Bualtlang khuan rawn kai chhan hi pawimawh em em tel tlat mai a. Chumi avang tak chuan a thawh pawn rawn thawk rip ang reng phian mai leh nghal a. Tuna Bungpui lamina khua an din ve hi chu maw a hming chauh tak tak chauh maia din an ni a, an insak ve te pawh rei luah tur a ni lem lo va, Bungpui hi kan dip ral thuai ang a, khaw chhungah hian kan insawn vek ang. Khua an chhuahsan duh lo a nih leh kan salah kan chhawr zui hmak mai tur a ni tia ruahmanna nei an nih avangin fur tam han do daipui tur chi hi in an din lo hrim hrim mai a, ral atanga thlir chuan khaw pangngai tak angin a lang ve chauh mai. Mahse an tum len ber chu Bualtlang khuaah hian luh rup mai a, Chu Bualtlang khaw hmun tha em em mai. Pasal tha leh sala thei pawh an tam teh chiam lohna hmun, satin te tual chaina leh chikhur lah ni se duhthusam awmna hmunah chuan rorel a, Bualtlang khaw hmun leh ram zawng zawng chu neihsak an tum tawp mai a ni. Kawtchhuah vaibel pak tulh tulhin pasal tha te pawh an hawi sang khawp mai a, he Bualtlang Lal fapa hian an pasal tha zingah pawh a ngaihsan ber mai leh a ngainat ber pasal tha tuai tir khum sanga lo tlawm ngat tawh tu Sangria kha in danpuia a hruai telin a dah chungnung em em mai a, Sangria pawh a hawi sang larh larhin a naute pawn an thlawp tha khawp mai a, an vangkhuaah kha chuan a aia chungnung leh ropui zawk leh kum lama u zawk pasal than awm nuk avangin invaivung hlei thei pawh kha a ni lo va, hetia Khawthar an rawn sah takah hi chuan pasal tha ropui ber leh an innghahna an daingul ber lal pawhina fathang a awl tir ngat mai a ni bawk a, a hawi chung nungin a indah lian thiam khawp a, an khaw mipuite lakah erawh misual a ni hauh lo thung. Chutia an rin loh leh beisei loh tak mai a, Bungpui lal fapa leh pasal tha leh tlangval rual ten khaw chhung an rawn dai lut ta tlat mai chu Bualtlang khaw mipui chuan tute nge an nih lah chu an hre nghal mai reng reng lo va, hei erawh rei lo te a Bakkham lama buaina tenau an tawh laia kal tel ve Lal fapa te kianga ke pen ve tlangval thenkhat te chuan tute nge an nih chu an hre nghal chat mai. Pasal tha Sangria phei chu an hai lo chiang em em mai a, an chhungte chu kheuh nauh nauhin Fimkhur tur chuan awn chhuah nghal sa sa hlawm a, chutih lai chuan Sangria te ho pawh khawchhung rawn pal tlang chho zelin Lalmual zau lai tak maiah chuan an ding ta hmak mai. Mi 30 bawr vel lai mai rawn lut an ni a, thuam famkim an rawn chawi thup mai leh nghal. Khaw mipui ten ṭi ang reng tak mai an melh rawn thup lai chuan Zawlbuk tualah chuan an hawi valh valh mai. Ring zet mai hian pasal tha sang ria ngei mai chuan aw chhuah ta. Bualtlang mi leh sa te u, keini hi min hre ngai lo mai thei e. Hei erawh ngun takin ngaithla ulang ka sawi nawn leh tawh dawn reng reng lo. Bungpui khaw mi leh sa bakkham rawn luahtu te kan ni a. Nangni nen hian eng angin nge kan inthenawm dawn? Chu chu inlal te nen ruahmanna vawiin hian kan siam fel vek ang. Inkhua hian run ram vek nge in duh anga kan chhiah khua tan a rin luh che u. Chu chu ni ringawt mai, duhthlan tur dang reng reng hi in nei lo. Rawl pawrin chhuah a. A thisen chhuak zawnga ke pen in duh nih ngat zawngin chu chu keini lam tan chuan duhthusam a ni ngat mai si a. In vangkhua ve lah hi ar hmai tia lek mai a ni a, a mihring cheng te lah nei se. Ui hu mang lek chauh mai in nih si hi maw? A run a run tham pawh ni nek lo che u chuan a. In pasal tha ve te lah kha engmah an ni bawk si lo va, kan thai hnih thai thum an tlu der chu ni mai sia le. Tiin a han hawi lurh lurh mai a. Ring zet mai a, vanva dak meuh a awmze nei map lova han nui lui leh chiam chiamin khaw mipui lah chu an ṭi nasa tawhin mang anna tinreng mai hian a tuam nghal hlup hlup mai a. Chu Zawlbuk tuala thil thleng chu rang tak mai hian Lal inah tlangval thenkhat ten an rawn thlen ta thuai a, an thawm vel erawh Chalthang atan chuan hrilh chawp ngai hauh lo hian hai thei a ni hauh lo. Inah a nu nen Zuna nena an awm lai kher kher a lo ni bawk a, ka nu lo kal thuai teh tiin Lal in lam an pan nghal dawr dawr mai. Lal hnena chin hrilh tura tlangval lut te nen Lal in chu an kai tlang chu ni reng mai a. Eng khawsawi set set lo leh tu mit mai mah veng hran tawh lem lo hian Au Ngur, Au Sai tunah khan insiam thuai thuai rawh u. Ka pi chauh hi hmeichhia Lal inah hian awm rih rawh se, ka nu nang pawh tikhan Kan misual tawng tawrh tho ina Lal in an rawn kai hma ngei ngei hian hmun him laiah va biru tawp mai rawh u, ka nu kan birukna thin hriat kha tiin a mit ko an san tawp a, khaih au ngurin a hre chiang mah mah zawk e, kan puk kha hmuh theih miah loh turin insiam thlap dawn nia aw au ngur a han ti chu Nguri pawh a bu nghat nghat mai a. An rawn zawn che u chu ka ring miah lo va, an rawn zawng hmu palh thut che u nih pawhin at hmel tawkin in lo awm tawp mai dawn nia, inkhual te lem kual vel mai mai rawh u, mi a an khawih duh reng reng lo vang tiin rawl thar te mai si chuan ruahmanna a siam ta zung zung mai a. Lal Tinkhuma te ho an hawi haih hle laiin Chalthanga erawh a hawi hai ve lo va, a thluak a nu ve reng reng lo bawk. Khum sangah erawh a rum ngal ngal mai a, kan mi tenawm ho mai mai chu le. A hma ang ngawt kha chu ka ni tawh hauh lovang tiin a inhum ruh nghal ṭalh ṭalh a, chu veleh Lal Tinkhuma chuan Taia kan sawi fo tawh kha. Tun atanah chuan kan tlawm rih zawk zel a ngai e, thisen chhuah lo zawnga chet kan lak zel leh ruahmanna kan siam zel a ngai a, a kaw tawpah erawh Thih a tul a nih leh keimah ka thi hmasa ber ang. Kan khaw mipuite hi kan tan an ding ngam dawn lo tih hi hre phawt mai rawh, insum a tha rih ngai e, tiin aw rawn nei ta hmak hmak mai a. Lianpui ho chuan Nguri te ho pawh hmanhmawh tak maiin Lal in hnung lamah chuan an liam zui ta dawr dawr a. Hetih mek lai hian khaw mipuite pawh mahni inah tlum zal zal hlawmin pasal tha Sangria hmahruaina hnuaia Bungpui lam miten Lalmual lam an rawn pan chho ta, an thawm an aiin Bualtlang lam mite chu an ngainep ngawih ngawih a ni tih hi hriat reng mai a, an hmu apiang mai chu rum zet zet mai a melhin tlangval chungnung bik lem lo tak tak te pawn Tunah zet zawng an khawlen zawkna chu chhuangin Bualtlang lam miten an lo bei let ngam dawn hian an ring lo bawk a, an hawi sang hlawm ang reng khawp mai. Hmeichhe lam ngat mai phei chu inlan tha ngam hian awm lo hrim hrim mai a, Bungpui lam mite chanchin an hre chiang bawk a, an hlauin an ṭih nghal ngawih ngawih mai a ni. Chalthanga leh Zungaia erawh Laltapzawl chu Bel ve nghal chatin a pi kiangah chuan thut hmun an rem khar mai a, a tul a nih phawt chuan chet lak mai chu an inpeih nghal em em tawh. Vawi tam nun chan an lo zir tawh bawk a, chung mite chu hlauhna chhe te mahin nei lo tawlh mai a ni. Khum sangah erawh a ngawi ngal mai a, a insum nasa hle a ni tih a hriat a, tin a pa sawi ang khan a insum hram hram rih pawh a tul a ni tih a hmu tlang vek bawk. Reilote ah chuan Bungpui Lalfapa leh a pasal tha leh hnung zuitute ho chuan Lalmual an rawn dai thleng ta. Lal inah kai pawh dil der biah miah lo hian. kai ṭen an rawn rap zui nghal hmak mai a. Chapo leh intithei tih hriat fahran mai hian Lal fapa ngei mai chuan Bualtlang Lal inchhung chu rawn dai lut ta hmak mai. Chu Lal inchhungah chuan Lal leh khawnbawl te, a pa te leh a pu rual rual te pawh lo thu ve khup mah se lang, a hawi her reng reng a, a ngainepin a zah thlawt lo a ni tih hi chiang ngawih ngawih mai a. Chhuat laiah chuan an ding to mai a, a kiangah Pasaltha Sangria leh Pasaltha Sangria kut ding lam ber an ding vang bawk a, Tin, a hnung lamah tlangval pangain an rawn thlawp nghal thlap bawk. A dang zawng te erawh Lalmualah chuan thuam tin chawiin an ding hmak mai a. Hetih lai hian Bualtlang lam mite erawh ṭit rawn ti ngam pawh an awm lo. Mahni thuam chawi a rawn pen hnai ngam reng reng hian awm lo tawp mai a. Pasalṭha Liankima lah ni se, khawchhunga awm loh lai tak a lo ni kher kher bawk nen. Lal Tinkhuma chuan a hma zawna amah rawn melh ding ngar mai tu chu a han melh let thin a, a lung a awi thlawt lo. A thin chu chem zum taka viang mai hian a na ngawih ngawih mai a, a hmel hmai chu hmuh a hrehawmin a tlawm la lutuk mitmeng mawlh mawlh mai chu Chalthanga ten an chhiar thiam nasa mai si a, chu chuan an thisen lum a ko chhuak nasa teuh tak tak zet zet a, an insum ve tang tang mai a ni. Tlawm ngawih ngawih hian a inhria a, chutiang ang em em a a dam chhung nia a tlawm chu Lal Tinkhuma hian a la hre ngai lo reng reng. Chutah Lal fapa leh Lalna chang mek tu. Zahuia chuan Lal Tinkhuma leh Khawnbawl te chu no lo fahran mai a han melh kualin, Khai le, duhthlan tur pahnih ka chhawp chhuah sak dawn cheu a, in duh zawk zawk in thlang thei ang, in thlan fuh dan a zirin thisen a luangin a luang lo thei bawk e. Bualtlang lam mite hian keini Bungpui lam mite hi Indopuia min chawvem nangni nen hian tunge chungnung zawk tiin Indona muala Indona meipui kan chhep alh dawn em? Chu chu in duhthlan tur pakhatna chu ni a, hetian awm mai mai te pawh hian kan pawi in sawi nghal tlat si a. Chu chu in duh lo a nih chuan tun atang hian kan chhiah khua in ni ta tihna a ni. Duhthlan tur pahnih a awm tihna a nih chu khawi zawk nge in chhan thlan dawn le? tiin a chhawp chhuak ta hmak mai a. Chu thu kher kher chuan Lal inchhunga awm te chu deng hawi sawk sawk hi ni ber mai a, thin ur luat avanga khur ru dar dar tih theih nei chiah si lo hian An thlan fim a bawl tak tak mai a, Chalthanga chuan a pu Laltinkhuma chu han en thin a, a pu rilru nat zia chu hmuh hmaih si lo nen a thinrim lutuk chu a taksa chu sa leh vek tawhin a mit te chu sa hut hut mai hian a hre hial tawh a, mahse chet lakna chi a ni lo tih a hre chiang ve em em mai bawk si. Khum sanga pawh ngawi ngal mai hian a thu kun ran mai a, chu khum sanga thu ran mai pasal tha Sangrian a han hmu chu nichin khan ri sanga ka ti palh mai thei e, Sangria a ni e. Sangrian a han hmu chiang ta chu hmanhmawhna nei map lo leh ngaihnep hmel fahran mai a han hnaih buk bukin Khum sanga chhip samah chuan an ṭham dak awrh mai a le. Ekhai, nang chu min hmu ngam lovin hnuai lam i lo melh ngar ngar mai a ni maw? I dam chhuah kha ka ring reng a ni. Ka thaina lem lo bawk che a, khatiang lek te kha chu chaw ei ti tui tham pawh ni lem lo bawk a. Hetia i lo la dam ve hi tha hrim hrim a ni. I theihna i fiah leh duh em? In Lalmualah ngei khuan i tlawm nawn leh duh em? Tiin hmusit zet mai hian an kuai dak zui awrh awrh mai an sawi zui vel chu khum sanga thin ur lutuk chu a khurh hian a khur dar dar mai a. Chalthanga leh Zuna chuan chu pa hmel chu chiang tak mai a lo enin an va han chhinchhiah chiang lutuk tak em. Chu mihring chu an pa khum sang a lo hliamtu kha a nih zia zawh kher a ngai tawh reng reng lo va. Chu pa lakah chuan chet an la la ve ngei ang. Phuba chu lakin a awm khawp ang le. Lal Tinkhuma a ngawih reng avangin Lal fapa Zahuia chuan, Ka i nei lo vem ni? Enge i thlan zawk dawn le? Tunah chuan palai hna rawn thawk a kal kan ni bawk a, kan ral chem em kan chawi khum lovang che u, tiin awn neih khum leh sak sak mai a. Hreh zet maiin Lal Tinkhuma chuan, A tha e. Ni e, nunna hi hlu em em mai a. Nunna luang ral lo leh thisen luang lo zawngin aw, in duh ang tak chuan in chhiah khua chu kan ni phawt mai ang e. Tiin an tlawm thu leh buh an chhun tur thu a sawi takah zawng, Umm, Lalfing tak i ni e, Lalrem hre tak i ni bawk e, Khatiang a nih chuan keini pawn chet kan la zui tawh tawp lo vang le. A hun kan ti ah tak erawh buh chu in rawn chhung nghal zar zar tur a ni ang. Tiin aw chhuah zui leh dap dap mai a, a ngainep a ni tih hi chiang ngawih ngawih mai. Eng boruak tha lo mah a awm zui ta lem lo bawk a. An han ngawih leh det hnu chuan Lal Zahuia chu han hawi kual velin, Khaih, he inchhungah hian hmeichhe puitling pakhat chauh mai maw awm a, fanu pawi nei nak nek nang e, tiin Lal Tinkhuma chu melh run mai a, A, nei ve bawk e, pasal an nei zo tawh a, khualah pasal neiin an liam zo tawh a ni e. Tiin a chhang tha ve leh mai a, a ni maw? I nupui lah chu a tar chhe tawh nasa mai si a, ka zuah phawt mai ang che u aw, zu bel te chu inkuai buk te te ila tiin za map lo hian thut hmun an rem a, an hmusit in an ngai nep a ni. Lal Zahuai ho a rawn thawk chhuak te hian tam tham lo tawp mai a, mi 30 bawr vel zet chu ni nang a. Bualtlang khua te hian lo beih rawn thut ta se lang, an za vai mai hian an that ngei ngei ang. Mahse, a let leh tur a awm dawn a, tin an tuar hle dawn bawk. Tin, an lo bei ngawt ngam ang em? Tlangval ho te hi chet rawn la ngam tur an awm ang em? Chu pawh chu ngaihtuah tham a ni ta tlat a ni. Zanriah bar hun hmain Lal Zahuia te ho pawh chuan an chhuahsan ve leh mai bawk a. Inchhung chu a reh hian a reh ngawih ngawih mai. Chutiangin khawchhung boruak chu a nghet churh mai a, hrehawm nasa tak maiin a tuam ta maw tih mai tur a ni a. Vanneihthlak takin Lal Rohlu leh Khawnbawl Rohlu te pawh engmah tun dinhmunah chuan an bansak rih lo hlauh mai. An han chhuah fel hnu chuan Lal Tinkhuma pawh thu ta hnawk mai a, a awm bawr han dawm vang vangin a va tlawm chian theih ngai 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 ve le aw. Chalthang tlangval thuai thuai teuh a han ti thlawt mai chuan Chalthanga a kai tho zar mai a, rum ngal ngal chung hian ka pu tunah pawh hian ka hlau chhe te eih hleinem le. Zuna nen ngawt mai pawh hian an khaw thar kaina ah chuan kan kal ang a, kan that mang parh thei ang chu. An pasal tha te kha that hmasa te te ta ilang, enge nih bik vak chuang ang le, a ti ta chhek chhek mai a. Chu Chalthanga kam liam chuan Khumsanga kai harh ta tlat mai a le. Taite rawtna kha a tha ngat mai ang. An lakah hian kan tlawm tawh a, kan tlawm reng bik tur a ni reng reng lo. Ruahmanna felfai tak kan nei tul dawn a ni. An pasal tha leh lalte kan thuhnuaiah kan dah nih ngat zawngin engah nge Kan chunga an len reng an len reng bik lem ang le. Hneh sa an ni mai hneh sa, tiin aw rawn chhuah ve ta hmiah hmiah mai a. Lal Tinkhuma chuan, Engpawh ni se lang, tun atanah chuan engmah buaina lian tham tawk lovin min chhuahsan rih phawt chu ni ta a. Kan tlawm rih phawt mai ang a. Tiin aw han nei zui dap dap a, pasal tha Liankima pawh zan lama rawn kai thei turah ngai ila, a ni kan rawn tel bawk ang a, ruahmanna fel fai tak zawng kan nei thuai dawn nia a tih takah zawng Khumsanga te, Chalthanga te ho pawh an inbengdai ve leh mai bawk a. Chalthanga leh Zuna chhuak thuaiin a nu te ho chu a him tawh e tiin an va hruai hawng ta thuai a, Chalthanga'n biruk tirna chang a hria kha a finthlak hle a ni. Ni e, Zahuia te ho khan Lianpui te ho hi hmu ngat se lang zawng e, buaina lian zawk a chhuak dawn. An hnuh haw loh pawhin an chhinchhiah anga hun remchang an zawn phah ngei ngei dawn a, a nihna takah chuan Lianpui leh Nguri ngat mai phei chu an hmu tai tawk tawk dawn a ni tih hi chiang tlat a ni. Zan lamah pawh ruahmanna felfai tak nei turin an kal khawm a, Chalthanga rawtna angin kan chet theih hmasak berah tiin awn nei ve ta thlap thlap a, hei erawh an buaina lian tak mai chu. An tum ang tak hian an tlangval ten an zui ngam ang em? Chu chu buaina tham leh ngaihtuahna tiphirtu ni lo thei lo va ni. Ni a han liam leh det a, Khumsanga pawn palai a tir ta rup mai. Lianpui te pawh Khumsanga palai tirh thutna chuan a bar khaih hran tawh lem lo va, a chhan pawh vawi tam tak an lo sawi dun tawh a nih miau avang a ni a, an nufa zaiin an lo sawi ho ve laih laih tawh nghe nghe a. Chutia palai hmel an han hmuh takah phei chuan palai te kir hnuin Lianpuiin Chalthanga te unau chu an rilru tak tak a zawt ta a, Chalthanga chuan. Zuna ngaihdan chu ka hre kil kel lem lo nang a, ka duh dan tak kan sawi ange aw, hei lah tlangval tia chhiar thei kan ni chho tan ve mek tawh a. Hetia kan nufa thuma kan awm ringawt mai hi palai an rawn kal a nih chuan kan pathum hian lal inah lawi lut tura min beisei ngei ang. Keini erawh min chhawm tel lo ta lang a tha in ka hria, kan in enkawl ve thei em em tawh bawk a. Chumi avang chuan hrehawm erawh i tih ka hlau khawp mai a, hrehawm ti reng reng lo lang ka duh a ni. Keimahni avanga lengtlang rik ngawt mai kha tha chuang reng reng lo. In hrang in chang dawn ta nih leh hmun dang khawi dang pan ngai lo leh in thar sak ngai miah lovin hetah hian in nupain in rawn lut leh thet mai dawn a tiin A rilru a, a lo ruahman lawk tawh chu nu kianga sawi fai ta leng mai a. Zun ngaia lah chuan an lo pawmpui em em mai bawk a. A tuk lama palaite an rawn kal nawn leh takah chuan an thu chu an keuh thlu fel ta der mai. An thu chuan khua a khar ang nasa ta mai a le. In tin mai ti ti lai lum a luah lo thei lo va, engtikah nge an inneih tak tak ang aw? An inneih tak tak dawn lo va niang. Lalfapa Khumsanga hian nawmchenna atan bak a duh tak tak lo va niang, tia lo sawi nasa em em ho pawn hawi ta hawl hawl mai a. Lianpui zawkin Khumsanga a innghah tir ngar ngar tih reng an hre pha ve si lo va le. Lianpui hmingchhiatna erawh Amah tak hi chuan ngaia nei hmak tawh a, an duh duhin an rin dan chu lo mutpui kual vel mai mai teh se ti hmak mai a ni, a lung hi a lian ve riau thin a. Chutia Lianpui leh Lalfapa Khumsanga inneih tur chungchang thun han sawi ta chu, a han darh ta chu, A nuṭa te ni ṭhin, Laibata leh Thukpianga te ho, an laichin ho te a deng thleng lo thei bik si lo va le. Rang tak mai hian u leh nau te an inhmu khawm a, an kal khawm ta ṭak ṭak mai. An nupui te lam nen chu nen lam chuan an buai em em mai a, engtin nge ni ta ang le? Kan hmuhsit em em leh kan ngaihnep em em. Hmeithai Lianpuii kan tuithlar Eng atan mah kan ngaih loh chu le, dinhmun sang tak nakin lawkah phei chuan Lalnu nihna dinhmun a ding thei mai, dinhmunah a ding dawn ta tlat mai a. An duh a nih phawt chuan kan chungah hian nasa takin phuba an la thei ngat mai si a. Kan chan a chhe em em dawn a nia tih chu an thupui ber a ni lo thei lo va, Val upa Zutkima nen lam chuan an buai ru em em mai a, Chalthanga te unau lo ti duh dah tawh a, an nawm an mak a kut thak hnawih nan a lo hmang a, lo tir thar lo tir phar bawr dawr dawr a, hmeithai fapa ve mai mai tia lo hmusit em em leh zun ngaia pawh nang fahrah zawmpui pawh nei lo tia kawk sawk sawk thin tu te an hawi buai ta nak a ni. Laibata nupui chuan eng emaw chen an han sawi ho laih laih hnu chuan, Aw a, kei chu buaina vak a awm lovin ka hria a. Kan thinrim lai ni leh kan intuithlar lai ni kha han ngaihtuah ta ulang, sul a liam tam leh tawh khawp mai a, Chalthanga te meuh pawh an pumrua ah phei chuan tlangval ti an ni chho der tawh a, Khang lianpui thinurna zawng zawng te pawh kha Kumin a liampui duak tawhin a nia ka rin ni. Thisena inzawmna hi chu e, a nghet teh mai a nia aw. Tihian tlawm takin Lianpui kiangah chuan han kai ul ang, ngaihdam han dil mawlh mawlh phawt mai teh u. Ani zawng hmeichhe rilru tha ngang a ni a, reilote ah lo nemin a ngaidam ngei ngei ang che u. A man ringawt mai pawh tel tur hi tam dawn teh mai a nia aw tiin phur aw rawn chhuah ta daih mai a, chu kher kher chu Laibata leh Thukpianga chuan a dik an tih rual rualin an hreh ve ngawih ngawih thung a. Aih, a tha lovang, min ngaihdam theih ka ring lo, an thin urna kan kai tho zual tulh tulh zawk ang, ti hian i en liam tawp mai ilang, an chungah engmah kan tih zawm tawh lo chuan phuba an la bik tawp hian ka ring lo a ni, tiin an han sawi ho leh nak nak thin, mahse, ngaihdam han dil phawt mai chu tha an ti ber. A chhan pawh Lianpui man chu tel theih hlauh takin nangni lo man dawngtu turin awm dawn reng reng hleinem aw an ti ve tlat bawk si a. Zanriah te an bar fel hnu lawkah chuan Laibata leh Thukpianga hreh ruang reng tak pen ban ang reng tak hian Lianpui te in lam panin an liam chho ta rawih mai. Lianpuite nufa za pawn zanrian lo bar fel deuh tawk mai a, chutiang ang huna kaiṭen kiang mai aṭanga lawi luh dil thawm a rawn awm ta chu a u te aw an nih hre nghal bik mai hek lo le. Zangkhai tak mai hian Lianpui pawn an lo chhawn an lo chhawn var a, inchhunga Pu Laibata leh Pu Thukpianga te zum ang reng tak si. Nui lui tih hriat fahran mai hian an pen lut ta. E, Chemi, kha zanriah in lo bar fel ta maw? An han ti lut nghal pang mai a. Lianpui hmel erawh nui sang a lo chhawn si kha a inthlak nghal hlawk thung a. Chalthanga leh Zuna phei chu an beisei lo leh rin loh lutuk tak mai an inchhunga an rawn pen lut ta hlawl mai chu an ding nghal uaih mai nghe nghe a. An chem, an melh nghal zak zak mai. Mahse, Pu Laibata te unauin, Khaih khaih khaih, Chemi, buaina rawn thlen tum cheu a rawn kai kan ni reng reng lo a nia. Kum hei leh chen, thisena inzawmna thuk tak nei leh unau piang hmun ni si, kan inmihran rei ta riau mai a. Tha zaia sawiho leh dan kawng a awm lawm ni tiin kan rawn kai a nih hi maw? Eng ang pawhin kan chungah thin ur mah ulang, keini erawh thin urna pai tel miah lovin a nia kan rawn luh aw, tia tlawmawn rawn chhuah zung zung takah chuan Chalthanga te pahnih chu chet la zui lo hian an thu ve leh mai bawk a, Lianpui hmel erawh a hma ai mahin a tak zawkin A tum nghal hmak mai a, nui hmel reng reng a pu tawh hauh lo. A fapa te pahnih chu han melh zauh pah hian, In duh chu sawi rawh u le, nge nia ka inchhungah hian mamawh in nei zawk le. Hmeithai sawn pawm engah mah in ngaih lo, in inchhung atanga in hnawh chhuah, kan inzawmna zawng zawng pawh In zai chah vek tawh leh in tui thlar tawh hmeithai inchhungah hian awh zawng tak in nei leh tihna em ni? In inchhung atang khan ka sin lai chauh lo chu chhuahpui reng ka nei lo tih chu in hre chiang ngeiin ka ring a. Mahse, awh ngawih ngawih in nei te nih chuan ui ka nei chuang reng reng hleinem aw tiin aw A chhuah ta hmak hmak mai a, a rawl chu vin hauh lo nang a, a tak tha ngal ngal khawp mai. Chutah Pu Thukpianga zawk chuan, E, Chemi, chutiang lam thu a rawn kai kan ni lo tak tak a nia. Hei lah kan sawi angin khaw hmunah kan cheng za reng a, kan nu leh pa te thlarau pawh kan zah zo zai ta e. Hei leh chen atangin Kan lo hmu hniam cheuhin kan hmusit hle cheu a, endawng leh tih duh dah leh hmuhsit tinreng intuarna intawrhna zawng zawng hi keimahni vang keimahni avang liau liau a ni e. Tuna kan rawn kai chhan ber chu i ngaihdamna sang ber kan rawn dil tawlh mai a ni. Chutiangin i fate ngaihdamna pawh an han ti dap dap chu An hmel han en mai phei chuan ngaihdam hin chak awm nghal ngawih ngawih mai a, khawngaih dil hmel hi an pu hliah hliah mai a ni. Laibatan An rawn tuihnih ve leh charh charh hnu chuan Lianpui chhanna an nghak ta. Lianpui kawng dawm lah mai chu chunglam hawi hian za lo tih hriat fahran mai hian a han nui ri hak a, a hmel chu e. Ngei zawnga thlirtu tan chuan a ngeiawm thei lek lek zawk ang, hei erawh chiang taka lang chu. Rapthlak a tih hmelin an lemchanna chu hmuh hmaih lo chiang hle tih a lang a. Umm, a lawmawm e. Ngaihdam dil turin in rawn kai a, ka ngaidam che u a ni. Tichuan, Ka lakah hian mitthi in ni tawh a, in lakah mitthi leh mihrang ka ni ang chiah khan kan inzawmna zaicha awm tawh chu zawm leh rual a ni tawh lo ve. Kei leh ka fate kawng dal zawnga in awm leh a nih chuan tun atang chuan Taite unau hi ka khap tawh ngai reng reng lo bawk ang. An chungah Tenawm tak leh ngeiawm takin hmuhsitna tinreng in lo lek a chet in lo la tawh thin a, tunah Zawngzang khua a bungbu ve ta e. Chhuak phawt mai rawh u. Hlim taka kan nufa za kan lo awm lai boruak min ti chhe zawk tlat mai a, ka ngaidam che u nia aw, huatna cheu ka nei hran lem lo va, Kan kawng dal erawh chuan awm zui tawh lem lo ulang. In beisei ber inzawmna erawh ka dam chhungin nangni nen hian kan inzawm leh tawh ngai lo vang. Tin, ka fate nen pawh tu te ka nei a nih phei chuan chungte nen pawh chuan inzawmna a awm leh tawh ngai lo vang, tiin a inhersan hmak a, a tukhum a chhawn ta hmak mai. Pu Laibata te unau an inmelh mawl tawp a, an kal chhan chu an hlawhtling zo dawn hian an hre lo. Chutah, Chauhthu barawih kan ti dawn nge, bei nge sei run dung an la ti hram ni tur a ni, Pu Laibata chuan, Ni e, Chemi, Kan chungai lunglih lohna zawng zawng hi keini pawn kan pawm em em, ngaihdam tlak pawh kan ni lo alawm. Hei erawh tun boruakah a hrechiangtu ber i ni a, inneihna boruak a kal chho tan ta der mai a. Hetiang ang karah hian i man dawngtu tur tak ngial pawh hi zawmpui nei miah lo mai han ni tura hi Lalchhungkaw lam tan pawh A engamah hmain an ngainep chen an hmusit em em dawn si che a, i man chungchang thu thleng maiin han ngaihtuah la, pasal neih hnuah pawh thuchhia tha neih thei a ni a, an han ti chho leh dap dap chu. Lianpui a rawn nui ta ar ar mai a, Kha kha in rawn kai chhan a ni tih ka hre reng alawm. A tirah khan in han peh hel kual vel a, in nupui ten theihtawpin an nawr cheu a an fuih leh cheu a ni maw? Ka nu leh pa thihsan rohlu ve zawng zawng lah ni se, in nupui te, chhung leh kua te khu thlir ul ang, an hung tawh zia leh nangni ai pawha awm thei an nih tawh zia hi hmuh hmaih ka ring bik lo ve. In mawl dan hi e, a thuk ngat ngat em mai, hei aia mawl leh chuan dan hi a awm lo vang, ka man chungchang thu maw? Ka fate hian an dawng thei than bawk a nia, an dawng ngei bawk ang. A, kal teh u, kal teh u. Ka duh aiin ka tawng tam ta e, hmel hriat loh karah thil hrang hrang kan sawi teuh mai chu le, taia nawr chhuak teh u, a ti vin ta thak mai a. Chu veleh Chalthanga leh Zun ngaiin ri phat a, Kal rawh u, kal rawh u tiin dim bak sak lo hian an nam ta chu le, an thahrui a tha nasa dunin kut thlak an chak a ni tih hi chiang ngawih ngawih mai bawk si nen an nam chhuak ta nawk nawk mai a, Pu Laibata te unau zawng chet han la ngam leh rawl vin chhuah ngam an awm tawh der lo. Lianpui rawl vin that that thawmah lah khan rang takin Khumsanga te unau thum an rawn phei titih nghal der mai bawk si nen chak zet mai hian Laibata te unau an liam thla zui ta vawn vawn a. Khumsanga ten enge thil awmzia tih an rawn zawh chuan Lianpui han nui lui hram hram a, ka man dawn an rawn beisei a nih kha, inzawmna i nei thar leh teh ang an rawn ti nia a han ti chu Lalfapa Ngur hlei zawk chuan ka ten famkim mang e aw, ka um zui anga bung tam takah ka chhuah nang chuan a ti ta ngal ngal mai a. Khumsanga erawh chuan kha kha chu ka lo rin dan sa ni hrim hrim zawk a tiin a nui liam mai a. Mi pamham te hi chuan duh tawk chen an nei ngai dawn reng reng lo a nih hi maw tiin a kir ve leh tawh lo va, Lianpui te inah chuan a lut zui ta vut a. Lianpuite inhual atang pawhin ni a liam chho leh ta a. An nghahhlelh em em inneih ni pawh an thleng chho ta ruak mai. Lawi chhiat zan pawh hmang zo tawhin lawi that ni an han thleng ta chu le, ruaipui nen ropui thei ang ber hian khaw mipui an ri ta mup mup mai a, Bungpui lam mite chhiah khua an nih pawh chu an hre chang tawh lo nge maw ni dawn ni. Hlim tak mai hian an ri le lu mai a, Lalchhungkua pawn hlim tak zet zet a ni. Lalnu leh Lalpa ngat phei chu e. An fapa chuan beidawnpui rum rum tawh a, chang dang kan hlek lovin Lianpui buaipui ta ngar ngar a si a, Lianpui hian pasal neih tak tak a tum lo a nih hi, lanmawi nan leh inphenna atan tak tak bak a duh lo che a nih hi maw? Midang hawisan tawh mai teh an tih pawhin midang Hawi tawh mai teh an tih pawhin Khai, aman min nghak rawh ti miau alawm. Hmeichhe puitling tak leh rilru nghet tak a ni a. Ka nghak ang, ka nghak chhuak em em ang a tih tlat avangin tun hun hi inthleng chho ta a. Lianpuiin a lo nei duh tak tak a ni tih an hre bawk a. Lianpuiin han thlir a, fa nei thei rual a la nih zia an hre bawk si nen an phur ru em em tawh a. Lianpui leh Khumsanga inkawp chhung zawng hian khawmiten vawi tam tak riak dunin nupa ang thial mai a khawsa angin sawi fo thin mah se lang vawi te khat mah Lianpui chungah hian Khumsang an thu la nei ngai lo hrim hrim chutiang khawp chuan Lianpui hi a invawng tlat mai a ni. Chalate unau pawn Ruaipui an kil ni meuh chuan nuam an ti khawp a, a nu pasal neih ni chu nuam an ti ber e a, an ni unau hian an ti an hlimpui em em mai a, an khi deuh sang reng mai. Khaw mipui te lah chuan fahrah naupang hmeithai fapa mai mai tia an sawi thinna chu An nghilh zo vek ta nge ni a, an hre lo der tawh zawk ni. Tunah chuan Laltupa nihna dinhmun an nei titih ta der mai bawk si nen an hmuh dan len biak dan a inthlak hlawk tawh a, hei erawh Chalthanga te chuan an panlai nun hi an nghilh ngai hauh lo. Muangchangin zawi awiin aw, hrehawm tinreng min tawrh tir a, zuna ngat mai phei chu a mittui in koh chhuah sak fo tawh bawk a, nangni ho hian in la tuar let ve dawn khawp alawm tiin Chalthanga hi rum ngal ngal mai a, mi rilru tha tawp zun ngaia erawh chungte chu vei zui ve vak lo hian a lang tlat. Ruaipui kil a hun chho ta a, hlim tak mai hian a khawnawtin Lalmualah hlui hrang hrang kilin an ri mup mup mai a, chutia chaw leh sa am tak mai an bar mawlh mawlh leh lai leh hlim taka an rik luk luih lai chuan Bungpui pasal tha te an rawn lang leh ta tlat mai. Bungpui pasal tha Sangria te ngei mai chu a ni, rawn lang leh ta chat mai a ni. Chung mite hmel an han hmu chu le, a hmu hmasa bertu fatu, fatute kianga tul tak mai a lo phe buai ve em em pasal tha Liankima chu a ner sawk mai nghe nghe a, Bungpui lam mite lah ni se, an ni tan, an ni lam tan lo biak chhiat ngawt chi lah a ni bawk si lo va le. An ni ho lah tam tham chuan rawn kai hauh lo. Fathang inchhun hun tur ni nang. Kan chhiah khua in ni ang taka buin rawn chhun hun tur hriat tir tur cheu a rawn kal kan ni an ti hmak mai a, Lalmual rawn dai lut pawk pawkin zam map lo leh tham lo zet mai hian an rawn ri nghal lung lung mai. Chalthanga chuan, Au Ngur, biru thuai rawh u, tiin Nguri te ho lal inchhunga Nguri te ho nena hlui kil an ni bawk a, Nguri te ho pawn pasal tha Sangria te ho Lalmual an rik lung lung lai chuan Chalthanga thu awiin Leikapui lam atangin a ruk te hian an chhuak a, lal inhnung lam an pan leh ta tawp mai. Lianpui erawh Khumsanga kianga awm a ni a, tin, Lal fapa nupui a nih tawh avangin a chungah eng em a thlen a ring lo bawk, tin, tlan a tum tawh rih tlat lo ni hian a lang a. Anni pawh Ngurite ho pawn biru fel leh hman ta hram e. Lal Chhumpel chuan a luhkapui atanga va ko thuaiin, E khai, Bungpui pasal tha te u, lo kal rawh u, lo kal rawh u. Inchhung lamah hian rawn u lut ul ang. Eng pawh ni se lang, ka fapa nupui neihna ruai chu han kil ve hrim hrim phawt mai teh u tiin tha tak mai hian a han chhawn lang lang a. Inchhung lama pasal tha leh tlangval te pawh an rawn inzui lut ta hal hal a, pasal tha Liankima pawn hlui siamsaktu te chu rawn pui ve nghal chatin boruak tha lo an nei a nih ngat zawngin chet la nghal thei tur hian a inring phan phan khawp mai. Chalthanga te unau pawh Lal inah chuan awm zui nghal chatin Lalnu kiang hnaihah tap kiangah chuan thut hmun an rem ran mai a. Pasalṭha Sangrian Lianpui hmel a han hmu ta chu, Chheih, hei hi maw i monu tur chu, i mo tur chu, a han ti thum dut mai a. Lal Tinkhuman, Ni e, ani kha ka fapa Khumsanga nupui chu ni e. An inneihna kan lo lawm mek a ni, tiin hlimlui tih hriat tak hian aw zangkhai tak a han chhuah a, Khaih khaih khaih, zanin lawi that zan maw? Hei zet zawng ka hlah phal dawn lo tawp mai ka ti. Ka mutpui hmasak zet a ngai dawn a ni. Chu chu inrem ti lo a nih ngat zawngin ka ral chem ka chawi kual ngei ang le tiin Lianpui chu a it a ni tih hriat tak hian a chhip chhuak hian a melh dun dun mai a, a hmui a liak hlup hlup mai a, Lianpui pawh a khu ru dar dar mai. Chu zawng khum sang a dawh theihna in a tlin tawh bik tlat lo va, lo hnai phawt teh nula tiin Lianpui ban a rual ta mai. Chu veleh khum sang a insum zo lo chuan mi tenawm pa ka nupui kha tawk hlek suh aw tiin rawl vin tak mai hi rawn chhuah ta a, engmaw nang khan i rawn sawi ve ni nia. I nun theih nan ka hma thingthia ngaihdam mi dil a, ka nun hram hram i nih avanga vawiin ni hmel hi hmui nia sin. Nang khan rawl vin mi la rawn chhuah khum ve khang lang a maw? tih pah chuan Sangria chuan a chem phawrh a rual ta mai alawm le. A phak ang tawk a, Sangria hma a chung nun zawk tum a inzir tau tau reng, khum sang an tlawm zawk a tum ta tlat lo. A lehpek lo thleng tur leh chu thil ina a puak chhuah tur a ngaihtuah thleng hman tawh lo. A nupui a hmangaih ngawih ngawih chunga khum sang an chet a la tur a ni lo. Chu chu rilru a lian ber a nih avangin a rang lutuk tak mai hian a dawk phei zawk a, banglaia An chempui dah chu an chempui thiah chu pawt dawk zawkin Pasalṭha Sangrian khum sang an chutia chet a la ta thut mai chu zawnga leh tih pah bawh nghal pawp mai a tum lai tak chuan le a ni aia ṭuan ṭha leh che rang a rawn awm ta tlat mai ven ngai pawh an lo dah lem lo tapa thu ve khar mai. Chalthanga chu a rawn dawk zawk mai hi a lo ni a, Pasalṭha Sangria bekah tak mai chuan meiling a ṭek chhuaih mai a, thingthunung ngei mai chuan a ni. Chalthanga'n Pasalṭha Sangria bekah tak mai hmui rum rum khawp a, a rawn hem pawp mai ni. Chumi rual rual chuan zun ngaia pawh a rawn dawk chhuak ve nghal zawk mai bawk a. Sangria thlawp ngar ngar tu a kut ding lam ve ber mai chu zun ngaian a thapui tak meuh meuh hian chu pain a chem phawrh chhuah tuma chet a lo lak mek lai chuan le a rawn bawh thal ta thuai mai alawm le. Chutah zawng le Lal inchhung chu ri ta nuai nuai mai a, khum sanga dawk phei zawk a. Sangria hnung rawn zuitu tlangval ho tawi bawh mek laiin Lal Tinkhuma leh Khawnbawl te pawn a kaw tawp an tang ta a ni tih an hre chiang a niang, an rawn bawh tel ve ta hmiah mai a. Pasaltha Liankima erawh lo awm mai mai bik hauh lo, pakhat chu chiang lutuk tak maia lo tuk thal nghal thuaiin pakhat chu a han zuan let leh nghal tawp mai bawk a. Chalthanga erawh a mi vuak thluk pa Pasaltha Sangria chu a bawh chilh nghal chat mai a nih kha. Hmanraw hum a nei tawh lo khatia Sangria beka han vuak pawp rual khan a thing lek chhuah ber kher kha a lo ro lutuk tawh nge maw ni dawn ni, a bung hmawk mai si a, hman tlak a ni tawh lo tih hriaiin Sangria chu a bawh chilh chat a, a hrawkah tak mai chuan a seh ta chat mai. A ni zawng, a thinurna tak. tak kaihthawh a awm chuan ramsa zia ang tak mai a rawn chhuak leh ta tlat mai a. Ramsa ina uina a duh tawk mai a, ramsa se ang mai hian a rum ngel ngel mai a. A che zia chu a danglam leh em em tawh. Sangria nghawng bawr leh Eng i lo vel chu a rik hian a ri bawrh bawrh tawh mai a. Mahse, chuti maia sehhlum chu Chalthanga hian a tum tlat lo. Sangria pawh ni khaw hre lo a awm em a ni lo bawk a. Na tuarin a ṭe ta ruai ruai mai a, a ṭe ta ruai ruai mai a. Mang angin a han tal dawn a, mahse a sehtu chuan a seh na hle a, thisen a rawn chhuak bawrh bawrh tawh bawk si. A pa na taka lo hliamtu mihring kha ni miau mai a, a hrehawm thei ang ber a tihhlum hi Chalthanga duh dan a ni tawp mai a ni. Sangria a thawk bawrh bawrh lai leh A tal buan buan lai chuan Chalthanga thawhsan leh ta hmak hlawih a, lawih a, Sangria erawh rawn che zui mai tur a awm lo. Na tuara vial chung hian a nghawng atanga thisen chhuak chu hup pin tum hian a buai zui nghal em em a. Zuna lah chuan a bawh thluk pa mawlh mai kha le, thapuiin a nghawngah chuan a lo kuah rek tlat mai a, thahrui a ngah rem rem bawk a, kar lovah a rek chau ta raih raih mai a. Khum sanga te ho lah chuan an mi nawp ho chu an lo nawp chau ti an lo nawp chau fel der tawh leh nghal. Pahnih phei chu le nunna nei tawh lo tih hriat reng mai hian an thal der mai bawk. Lal inchhung thawm a reh duk a, Hmuia a hmui leh ka vel leh ha vela thisen la kai nuau chung hian Chalthanga a hawi valh valh mai a, indona meipui chhe alin a awm ta. Tunah chuan chet ka la ve tak tak tawh dawn a rawn ti chang ta khalh mai a. Lal in lamah lal in chhungah chutiang ang thawm a awm tak luih luihah phei chuan le khaw mipui lal muala thi hru maia awm sa ho chu le ruai kil mek te chuan ding hlawl hlawl an ding huang huang a, an chi ai nasa in thenkhat phei chu mang angin mahni in lam hawiin an lo tlan chhe chawn chawn hman a, hei erawh. Lal inchhung lamah erawh buaina chu chin fel zawin a awm rih tlat. Pasaltha Liankima chu han hawi kual valh valhin Khumsanga chuan Bungpui lam mite chu pawn lamah i theh chhuak phawt mai ang u hmiang tiin aw rawn nei ta chu rang tak hian amah chuan pakhat chu a pawt chhuak ta dawr dawr mai a. Chala te pahnih lah chuan pakhat ve ve chu an rawn hnuk chhuak hmiah mai bawk a, a mal te te mai chuan Bungpui lam mite chu Laltual an theh thla sawt ta tawk tawk mai a, chung zingah chuan Pasaltha Sangria pawh che thei si lo hnuk chat si lo hian a hlawm thla nawk mai bawk a. Rawn phek chhuak zawng leh rawn thawk chhuak zawng hi mi pasarih an ni a, pahnih phei chu nunna an nei tawh lo. Pahnih pawh chu engmah reng reng an hre lo bawk a, midangte pawh nungdama han awm zui rei tur chi chu an awm hauh lo. Chung thil zawng zawng lo hmutu Bualtlang khaw mipuite erawh lawm avanga kut ben dur dur lama lang reng reng lo. Hlauhthawnna tinreng mai hian a tuam nghal hlup hlup mai a. A chhan pawh chung Bungpui lam mite chunga kut an thlakna chuan enge a hrin chhuah dawn tih hi an hre chiang em em ringawt a. An khua chu meiva pah chang ngei dawn hian an hria a. Inneihna ropui tak lawman hlim vei tehlul nen Tunah zet zawng lungngaihna dar ri chu rang mang kheng a vuak tlir zawt zawt a awm hian an hmu a, mang ang em em in Lal Tinkhuma leh khawnbawl te rawn pen chhuak chu an thlir ta tawp mai le. Umm. Kha zawng kha zanin atana post kan siam theih chu a lo ni leh ta e, i duh tawk leh phawt mai ang aw.